Mapuii thil tawn mak, Ziaktu, BB Thangte-i. Ka pate a nupuiin an inneih hma lawk, a nulat laia a thil tawn mak tak hetiang hian min hrilh. Myanmar thingtlang khua a awm kan ni a. Kan chhungkaw eizawnna ber lo neih ni mah se ka chhungten lo lama hnathawh an phal ve meuh lo. Eng emaw changa thlairah leh chawhmeh lam chi phura ka feh ve zeuh tih loh chu ka feh ngai lem lo va. Engmah thawk lova nula a pumpa han awm reng chu ni theiin ka hre lo va. Kum 2005 khan Aizawl lamah puan ta a inhlawh turin ka thleng thla ve ta rawi a. Khatih hun laia puan ta inhlawh a lar zia chu inhre vekin ka ring. Kei pawh veng pakhata puan tahna hmunah chuan ka innghat ve a. Kan puan tahna in hi a zauin a lian hle a, puan tah khawl ringawt pawh 15 lai awmin a hmunah chuan kan riak nghal mai thin. Room pawh a awm nual a, room khatah hian mi pahnih zel kan awm a ni. Chutia khaw hrang hrang atanga puan ta inhlawh tura kal khawm ta chu hmeichhia vek kan lo ni bawk nen, inngeih lo fe fe pawh kan kat nawk mai. Ka thlen hlim hian kei pawh thenkhatte hmuhsitna tawngkam ka dawng fo thin. Mahse kan chhungkua kan harsa insum kan mamawhna a sang bawk nen, midangte hmuhsitna pawh ngaipawimawh duh lovin hna chu ka thawk nghal mawp mawp a. Hun a lo liam ve zel a, thiante neiin ka awm tirh ai chuan nuam pawh ka ti ta viau mai. Hmeichhia hlir awmkhawm ta chu Aizawl veng laili deuha awm kan lo ni bawk nen tlangval inleng te pawh kan nei deuh reng a. Inleng kan neih hian mahni room ah theuh kan kawm hrang mai thin a. Tu vak mah hi kan inleng te pawh kan inhriat chak si se ngai lem lo. Tlangval lo leng thin zingah hian nel deuh mai ka nei a, a hming pum ka hre lo va, Zuala kan ti mai thin. Ani hi a chhuna zana lo leng ve tluk tluk thin a ni a. Tu ber nge a beisei tih phei chu ka hre hauh lo. Zu a duh ve em em mai a, fiamthu a duhin a lo len tawh hi chuan thutak pawh a sawi hleih theih thin lo. Zan khat a lo leng chuan, Thi ta ila, ṭah tute hi ka nei ve ang em le? Thih rau rauah tui tla hlum nih ka duh lo tih te chu a sawi chhen mai a. Ka roommate ka kawm ngeih ve ber Zaitei nen chuan mak kan ti hle. Chhan vak ngaihna pawh kan hre chuang lo. A chhunzawm zel a. Kha, in khum bula kha kua a awm leh nghal a. Ka thih hunah min ṭah loh chuan ka thla in awng aṭang khan a rawn bih ṭhin ang che u. A nih loh leh kut vawt deuhin ka rawn ban du du ṭhin dawn cheu nia a la ti zui. A thusawi chu fiamthu mah ni se kan nuih a ti za lo khawp mai. Zaitei hi kei aia u deuh zawk tih takah Zuala chu hmaizah vak lo hian, I ho thei emai chutiang an sawi ngai lo, thih pawh i thi dawn lo i mawl lutuk a ti ta zek a. Mahse Zuala chuan, I hre lo, tu pawh thi thei vek kan ni. Ka thih hun chuan ka thla in a rawn tlawh nasa ngawt ang cheu a la ti leh ta zel a. Kei chu a thusawiin min rap em avang chuan chhan pawh ka chhang ve lo. Zaitei chuan, I zu rui lungpuam fiam thusawi pawh a ngainat awm lo em mai. A tlai tawh va haw tawh rawh a ti nghal chung chung a. Zuala chuan, Inleng te an hnar haw ngai em ni? nui huah huah chung hian a ti a. Nia, a tlai ve tawh tho mai ka va haw nge tiin min chhuahsan ta a ni. A hawn hnu chuan U Zai, Zuala thusawi kha ka hlau e ka tih chuan a ho mai mai, a zu rui at vang a nih kha tiin min mutsan a, kei pawh intifaiin ka mu ve nghal a ni. A tuk chu engmah harsatna awm lo chuan tluang takin hna te chu kan thawk leh a, zan a lo nih chuan Zuala chu a rawn lang ta miah lo. Zaitei nen chuan sawi chhuak si lo hian Zuala lo kal hun chu kan ngaichang ru ve ve a lo ni a. A chhan chu zan tin a rawn kal thin vang a ni. Hei hi a hnua kan sawi lehin kan sawi chhuak chauh a ni. Dariat leh a chanve a ri dawn tih chuan Zaitei chuan, Zuala hi zan in chu a rawn leng dawn lo nge mawni le? Mu tawh mai ila a rawn ti ta nge nge a. Kei chuan zan tin a rawn kal thin si a. A engtia zan in taka a rawn kal loh le? Khawhar te pawh a hnem teh lul nen ka tih chuan Zaitei chuan, Nizana ka hau avang khan a thin a rim a niang. A pawi lo em ai. Zu rim a nam reng bawk si a, a ninawm. A lo len loh zan a ni bawk a, mu hma ang tiin min mutsan ta a ni. Ka ngaihtuah a, nuam chu ka ti chiah lo. Zan hmasa lama a thusawi te kha a ti tak tak em ni le ka ti rilru a. Mahse, Thutak hi a pai lo ve hrim hrim a, fiamthu mai mai a ni ang ka ti leh a, rilru nuam vak lo chung chuan ka mu ve ta a ni. A tukah chuan Zuala chu a rawn lang ve leh hlawl a, ser lian tak tak hi a rawn keng a. Kan puan tah in a rawn thlen hma hma chuan nimin lamah kan huan ka va tlawh a, ser pawh a lo rah teuh mai. In duh ve ka ring a, ka lo teuh mai a rawn ti lang lang a. Keini lah hmeichhe hlang tih takah thei thur chu kan lo rawp nasa mai. A va lawmawm ve tih pah chuan ser chu bawlin kan ei ho dial dial a. Zaite i chuan, Nizan lam i lo kal si lova, ngaih pawh i ti tha lo hman tep alawm a han ti a. Ni e, i thinrim a nih ka lo ring a tiin ka fiamthu zui ve bawk. Chutah ani chuan, A, rawn len reng pawh in hmai zah awm alawm, khawtlang leh kohhran lamah lah hian kan lar lo ve ropui si a, ka zak thu tak a lo leng ngam ta lo mai tiin a nui huah huah a, kan nui ho leh dar dar a. Nakin deuhah chuan tih tur ka nei tiin a hawng leh ta mai a ni. Zuala te hi bazar bul lawka awm an ni a, mahse an in tak erawh hria kan awm lo. Tlai lam ni tlak tawh hnuah chuan kan puan tahpui thenkhat bazar a kal te chu hmanhmawh deuh hian an rawn hawng a. Zuala kha tun mai khan bazar bulah motor in a su, a hmunah a thi nghal, a rap thlak lutuk a, a ruang pawh kan en ve ngam lo an rawn ti chu mak kan tiin sawi tur pawh kan hre lo. Kei phei chu ka aa deuh chhulh ni maiin ka hria. Zai chuan, Kan va kal ve dawn em ni? a tih pawh chuan ka chhang lo. A hma zan lawka a thusawi te ka ngaihtuah a, khaw en lai mah ni se ka hlau tlat. Zanriah kan ei kham chuan thian ten kal an rawt deuh a, va kal pawh ni ila tuman min hre dawn chuang si lova, zan min rei vak pawh naktuk hna a tam si tiin tumah kan kal ta lo. Zuala thihna chuan min ṭhawng hlawm bawk a niang rei vak lovah mut zai kan rel ta mai a. Zaite i nen chuan kan room a mut chu kan ṭih ta tlat mai. Engvang nge pawh kan hre lo. Zuala ruang hmu miah lo mah ila kan room a riah chu kan phur thlawt lo va ni. Thil hlauhawm kan tawng pawh a ni hran lo va. Mahse a tawngkam hman te leh a thih dan teh thut chuan min ṭhawng em a ni. Huphurh ru tak chuan kan room ah chuan Zaitei nen chuan kan mu leh ta a. Zan tin a lo leng thin chutia an thi thut mai chu nuam kan ti lo tak zet a ni. Rei vak lo kan mut hnu chuan Zaitei chu ka va en a, a muhil tawh aniang puanin a lu a lo khuh hlun leh nghal. Ka nuih a za ang reng hle a, a chhan chu a hlau a nih ka rin vang a ni. Mahse zan dang ang lo takin a hnar ri erawh ka hre miah lo. Zaite i nen hian kum khat leh a chanve dawn lai kan inhrawn tawh a, zan tin hnar loh lai a nei si lo. Mak ti deuh tak chuan a hnar ri hriat tumin kan ngaithla deuh vang vang a, chutih lai chuan ka beng bulah zawite hian engati nge ka ruang min ṭah loh tih ang chiah hi ka hre ta mai. Ka hlau lutuk chu ka zuang tho nghal zawk. Ka hawi kual a, engmah ka hmu si lo. Zaite i ka va en leh chuan che miah lo hian a lo mu a. Ka thawm pawh hre lova tui taka a lo mu bik ka hmuh chuan ka thin a rim lek lek a ni. Chutia ka beng bula rawn tawng ta mai chu mak ka ti hle a. Mahse, Zuala ka ngaihtuah nasat em avangin ka hre sual mai a nih ka ring a, ka mu ve leh ta mai a ni. Ka mut hnu pawh chuan ka rilru a nuam lo tulh tulh mai. Ka khum bula awng awm chu ka ngaihtuah chhuak zawk a. Mahse ka en ngam tlat lo. Ka en anih chuan Zuala thla ka hmuh ka ring tlat a. Khaw dang ka hawisawn ngam tawh lo. Puan a inkhuh in mutthilh tumin chet pawh ka che ngam tawh lo va. Puan chhanah chuan tu emaw kan room a tei tei ang hian ka hmu phe ruai mai a, mak ka tiin a ngaihna ka hre lo hle. A chhan chu ka puan sin kha a chhah hle si a. Mi lo kal pawh ni se hmu thei awm lo tak ka nih laiin engtin nge mi tei tei ang tak kha ka hmuh thei ka hre lo. Puan chu ka hawng a, mahse engmah ka hmu chuang lo. Ka ngaihtuahna mai mai a nih ringin ka inkhuh leh vat a, mahse a ngai ang thovin ka hmu leh a. Chu hlimthla pawh chuan a changin ka lam a rawn hawi zeuh zeuh ni mai hian ka hria. Mak leh deuh chu hlimthla ang tak ka hmuh rual khan ke pen thawm pawh a ri ve thlep thlep a. Zuala kan room-a a lo len thin laia a ke pen ri ang chiah kha a la ni zui. Ka hlau ta khawp mai. Zaite-i chu na tak hian ka va sik vak a. Chu veleh ka harh e tih ni awm tak hian ka kut chu a lo hmer vak mai. Zaite-i a harh ve tih ka hriat chuan tlemin ka thla a muang deuh. Mahse, thawm kha a hre ve angem le tiin ka inngaihtuah a. Sawi chhuah tawp lah chu ka hreh deuh bawk si. Minute nga vel ka mut ngawih leh reng hnu chuan Zaite-i chu a rawn tho thut a, Chhuak mai ang Mapui, ka awm thei tawh thlawt lo tiin a tap deuh pur a. Kei pawh chuan ka hlauh em avangin tlan ang tih leh chhuah chu kan rual nghal. Kan room bul chiah a awm Becky te room chu kan va chum dawt dawt a. Kawngka min lo hawn sak vat a, an lo la muhil lo chu mak kan ti hle. Mahse min lo en dan atang chuan keini aiin mak an tih hmel zawk. Tunge in room ah khan lo leng a, tun mai pawh khan in room atangin mipa tawng bul bul thawm kan hre si a. Nangni lah in rawn phei leh daih si a, eng nge awmzia tih a min zawh chuan zan in chu a vawt emai, in room ah kan lo mu ve dawn kan han ti a. Becky te chuan min lo hrethiam a ni chek ang chu. Aw, in duh te chuan in mu thei alawm an lo ti ve mai a. Ka lawm hle a, mahse ka thla erawh a la muang chuang lo. Kan chhuah dawn a, kan rizai ken nen chuan chhuat remchang laiah chuan mutna phahin kan mu ve ta a ni. Rei vak lo kan mut hnu chuan kan riahna Becky te kawngka chu pawttu awm ang hian a rawn ri leh tial tial mai. Ka khur che leh hle tawh a, Zaite-i pawh chuan a hlau bawk aniang min pawm nghal chawi chawi mai. Kan pahnih chuan fiah turin kan tho ngam der si lo. A kha tawkin ka beng bulah engatinge ka ruang min ṭah loh tih chu a rawn sawi leh ṭhin a. Ka ngaihtuahna mai mai nge thil thleng tak tak tih pawh ka hrethiam tawh lo. Zankhua in Zaite-i nen chuan chhin khat mah chhing lovin kan tlaivar ṭhak a ni. Khua a lo var chuan ka chau hle a, hemi ni hian hna pawh ka thawk peih lo. Ka thiante pawh chuan thawm eng eng emaw chu an lo hre ve a lo ni a, mahni tawn theuh chu an sawi sap sap hlawm a. Zaite-i nen chuan engmah kan sawi ve duh lo va, a chhan chu Zuala a dam laia a lo len thin lai khan kan thiante chuan hetiang zu heh lutuk hi chu khawi ngam suh u tia min zilh fo thin vang a ni. Kan sawi chhuah chuan chawh min tih kan hlau ve bawk nen. Thiante hriat lovah Zaite-i nen chuan a rukin kan sawi ve tho va. Zuala khan a thih tur kha a hre sa a niang te kan ti leh hnuhnawh a. A thla tak hmu lo mah ila kan thinlung hian amah ngei a ni tih min rin tlat tir thung si. A tukah chuan Zaite-i nen inthurual pawh ni si lovin chu hmun chu kan chhuahsan vang vang a ni. Kan pi te bulah chuan khua a hawn ka ngaih thu sawiin chhuan lam ka siam a, min lo phalsak ve mai bawk a. Kan pi te in atang chuan hawng turin ka chhuak a. Mahse haw lovin veng danga puan tahna ve thovah ka insawn nghal hmak a ni. A chhan chu zan khat te pawh ka riak duh tawh lo. Zaite-i pawh chhuan lam eng emaw siamin an khaw lam lungleiah min hawsan ve ta nghal a. Kan inbiak pawp leh hnuah pawh kan la sawi bang thei lo. Thian hlui ten a chhan leh vang te min zawt liam liam a, mahse engmah ka sawi ta lo. Tun thleng hian ka la hlau em em a ni. Lunglei lama thil tawn mak. Lunglei veng pakhat zo hnuaia awm ka ni a, ka thil tawn pakhat hlauhawm em em pawh ni lo. Mahse a tawngtu tana mak ve deuh si ka thiam ang tawkin ka rawn sawi ve dawn a ni. Lunglei ram tharah hian bialnu ka nei thin a, a hun lai chuan ka birh ve tluk tluk thin. Ke in ka kal mai thin a, hetih lai hian ka kal thinna kawng hi motor kawngpui a la ni lo va. Motor kawngpui chu awm mah se, ke a kalna kawng zim te ah hian a hnaih zawk avangin chu lamah chuan ka kal thin a. Tun hma deuh phei chuan feh kawng a ni thin. Ka tih thin dan ngai bawkin zan khat chu leng turin ka chhuak ve leh ta a. Duh ber te ina leng ta chu ka kham lo thei hle a, han len tlaivar ngawt chi lah a ni si lo. Zan rei lamah chuan kham lo tak chungin ka haw ve leh ta a. Zan dangah pawh feh kawng ke a kalna kawngah chuan ka haw mai thin a. Mahse hemi zan hian engin nge maw min mawlh teh chek ni. Hemi kawngah hian ka haw ngam ta tlat lo. Kawngpui lama haw chu a thlamuan thlak deuha ringin chu lam chu ka pan ta a. Kawngpui eng lai chin ka kal pelh dawn chuan thawmhnaw dum vek ha hi kawng lai takah a lo ding reng mai. A thim china a din bawk si avangin ka en chian ngial pawhin ka hmu chiang thei lova. Mipa nge hmeichhia a nih pawh ka hre thei lo. Ka kal lai pawh ka ding chawt a, ka thlir reng a. Ka en reng lai chuan thawk leh khatah a bo leh daih mai a. A thim china a din bawk si avangin ka en chian ngial pawhin ka hmu chiang thei lo va. Mipa nge hmeichhia a nih pawh ka hre thei lo. Ka kal lai pawh ka ding chawt a, ka thlir reng a. Ka en reng lai chuan thawk leh khatah a bo leh daih mai. Mak ka tiin ka hlau hle a. Kalsawn lawk ngam lovin ka hawi kual ruai a. Mahse engmah ka hmuh chhunzawm lo. Zan dangah pawh feh kawng lamah hian ka haw fo va, ka hlau ngai miah lo. Hemi zan hian ka hlau tlat mai a. Kawngpui lama haw ta kha ka nia, ka haw kawng lamah hetiang thil hi ka hmu leh ta si a. Feh kawng lama ka haw lo kha ka inchhir leh hnuhnawh hle a ni. Chak taka tlanin in lam ka pan a, engmah buaina ka nei zui lem lo. Helai feh kawngah hian mitthi an lo awm ve tawh a, a thla te pawh an hmu ve zeuh zeuh niin an sawi a. Chumi thla chu ka hmu a ni mai ang em tiin ka ngaihtuah fo thin.